จะช่วมรางคมีเตทุรุกราบทากตักเสียกตูปุยจงถูกุมสังขัดสกัวสมงาปนีคลาสสิกบทวางไลอันนี้จังวัลให้ทิ้งเล่หัวเส้นมาเซริลุรตลวงตักทั้งเลียนปุยทั้งอจวนอันคัวเชียงเงินปุยอัจงละตักตูเชียดเหล่ารำกิลโคร์ลำปานินอัจฉวกะอาป้าปุจฉวนะคะคลารุกุเซตคุมเบตินอันตัวอาทิโดนไหคานอาตักซาสุลุงอังไม่นอาพุดาอาคงลัดบกอาทิโดนสานคานปุจฉวนจวนอาปปกุจุอาฟัวนะบอยาชิมลำกลางเพยชุมดมินอาโบเร่งคัวจะช่วมรางเอามากันขาตูเตสวนอาวางินกันชุ่งกดลาฮิเชนอันนี้กะที่อันนี้ปอยน์กัดลาเราฮีอาโจโดนเรากัดลาจันเวอาตังเมกอันนี้อีปาฮิมินมังไอนี่ส่วนวากัลละกัดลาตังเมกจูวัดลาจะเลนโรสุดที่เราจูกุมขัวอินเฮลุงห้วยละกะเฮียนกะตังเร่งโดนอันนี้ตีอินอาศัยโจรวลชวนอาตักซาจูลุงอังไม่อินอาคงตักมักไม่อันนี้ทางจวนอาปารวงสุชัตตกินอาปุยมาเซอาริลูรูอันวมเทลาอาปาสิไลเลอาเจมปุยเชียมตักอาปารำบัจจลอันิลายอามันชินไงไม่จูอาลาตัวเนี่ยนะมาสวยเราเลยเองติกะเงอาเลากีร์ต้นโปชิเราจวนถ้าเองรุ่ยนัวยอาชัวกสุยตาอันนี้ทางสินนัจูอาอุลซัมเราเลยอินเทอร์เน็ตอาเลวะมอเตอร์กงอาเฮกเรานี่รุกุเซตรำหน่วยเลี้ยงเล่นิมบุกอัปเปิลตังนูชวนบาวรวกจูอาปดเตียลเตียละคลีอัทวุกวุกะมาเซทิงหาจูอันเจมีเราทางจวนมากติดเลียคลีอัตเลเซียทิงหาอันเจมีเราที่เองเงียชันดีอินไอน์โซดาอามาโซนาจวนชุมดุมชาตักอรุณสิงะจูชุมชูงาจวนจะช่วมรางขวาจูอินภูมิทัดอันนี้รำหน่วยรำสรามดันเตจูอามักเตียลเตียละสะจุกทอมนิสีมิชิงนุยรีอ่างตบเด็ดชินเตสะพัดเสียนักนักนิสีมินจันปุยโรเตียอาวรีอ่างเชียดนเตอันนี้ตละตาทางจวนอาศิลายจูอเล็กเริงอามุลทีอดิ่งฮัลอุรมายันีขลุนักงาจวนลุงเลียนตักตักเละสังตักตักอาลาวดิ่งกลาร์ตัวระทางจวนเฮงลุงฮิมันไล่มีมิงทางลุงพุนอันนี้เราตีอาชิงาละลุงปักจูอาหันเอ็นเสียงลุงอาจังจวนมิชิงไม้เหล่านับเมลที่อาลาวหลังตัดนี่อินอาเชียอาหมูดันเตจูอามักเล่ลุงอาจังจวนมิดมูเหล่าชวกอังเชียดนะอันนี้ตัดบกอากาศสันนูจวนอันนู้ละมาโทมาเชียอาหันหอยเล็ดจูลุงปักจูอามาอินอาลาวนายโตตัดเฮียนเชียอามิดอาหันนัวยอาหันเอ็นนุ่นเล็ดจูอ่างไงเริงินอันเหล่าดิ่งเล็ดลอยสีการิลทรัมเล่กัจจาอุปังอันนี้ตีอินอินเนมตาริงวตาขลุมาทิ้งเราตักเสียมาจวนมิชิงรุเราปักทีอาลาวินขายจู่จวนมีขวดตานลิมนะอาลันตีร์เราเล่ขัวอาหันลุจวนอาลาเรเชียปะอินตินก็ตาจวนมาไล่บุงเบลเตอาลาเล็ดพุงมาเซอุยเบาโถเมโมรันนุงสามโถเมโมเรียงเชียตูร์อาเราขัวจูมาไล่ขบาวรัลอ่างมันนี่อินตินเดจูอันลุยโตเลียดับอินเฟกอันนี้คลิปวตักอรุณทัวจุดที่จวนทั้งเลียนปุยเดียอามิงอันลำอังเชียดนะอันนี้ตัดอาหันหอยวัวละอินกดบอร์เวลาตุยหกประคัดเหลาอมาจวนอามาทลาจูอาเหลาอมมีเหลาตีอามุตามัยอาผู้สกาอากุดอาหันเล็กปอินอาทลาเอโรอาลังตัดสีเหลาสุมิรวัลเจ้าจวนอินซุงละมาจังเฮียนปีเตอร์ประคัดเมลรับอมตักเฮียนอารุณเที่ยวเรงอันนี้ตีอามุตาสูอินจังจวนปีเตอร์ประคัดเจอไม่เละมิดมูฟาร์เวกอาลาวชัวกะสูปีเตอร์จูปิสวาลีอันนี้ปิสวาลีจวนอินาลูตัวตีอินทิ้งปุยอาลาวเสียมสัก
ma se chu thing pui chu thisen ang main asena ari matui lo le mi khwal inimo za thuam rang khuwa hian mi khwal ane lo na are to hle mai lo thuro I thlai ro kal sanang che ati thum chaka thanga chu aham hai hlea kapi katla chu about to ani ati chuan pisoli chu aron nui suka anui mel chu arap thlak le aha chu adum deuh veka amit muwar tak chuan thanga chu a en tlang don hial hian a hriata a tha chu mi khwal thlabo to chu za thuam rang khotan chuan in thoina thatak an ningai ati le a thanga chu amutna tur lampan chuan a hruaita ani zan aloni a za thuam rang khuwa chu thimna in atuam tamuk mai manlai khuwa ani awangin electric aum lawa sathau khon war tlem te chau an chia visually chuan pindan thim tak dap manga tuam akila tanga thla alo la norui na chuan thanga chu a hruaya zana chuan I thla kha banga mutum suang che I mu chuan I mu non le to lo phang ti in a hrila a chua santa a thanga chu a khuma chuan a muwa ma se amuhil thei mi lo zanlai a ni chhounu chuan a khum hnuaia chuan mi pahnih in bethom ni om tak hi an ron phun ser ser tamai asa tui mel hle mai a thla pu a hro tel tlat pakhat chuan ati a langak ro a hriatna la har fim tlat amut hil huna kan la donia ti in pakhat chuan a changa thanga chu a khur hlok hloka a thlante chu a lo tla a akutin a silai chu a vuan tlata ma se tu melma mu tur a si lo a pin dan bang chu mi hian an ron kik takar kara thanga chu a phu zoka a han ngai thla chianga pona tang chuan anu kumnga kalta bawral to o nge mei chuan boya ke ma kani ka vot lutuk he kho hi a vot lutuk kung ka min lo hon the aron ti ta a thanga chuan anu o chu a hailo a min nge po in arun kawa a hon te kher mai ma se piswali vau khan kha a hre chuaka anu kha a thi to ti a chiang ani bang chu arun ri dota pon lama tang chuan bang chu tu emoni hian an ron bia min dan chung chu aron vot veka sathau khon war po a thi mak voile khata chuan a khum hnuai tang chuan kut vot thler thlor tak mai hian a ke chu aron vuan tatlata thanga chu a tre chuak zoga ma se chu kut chu a bole ngal dei thung lauru angreng taksi chuan zan hun po chu a mangral ve tamaya atuk jinga a har chuan piswali chuan thingpui alo siam saklea engma soilem lo chuan a inzui maya zanlam chanchin a zot mi alo chu thanga chuan makati hle thanga chu khochung enthli thlai turin a chuaka khochung lun lai apana chuta chuan meichi pakhat mel tha em mai ma se a mel ngui takhi awa huwa chunu chu lungpui pakhat chunga chuan alo thuwa thangan awa biak chuan chunu chu a phuzoka engei lati ni sana khanen tingei la dam chuat he alo ti ngala thanga chuan ka ming chu thang lian puya ani a he khoi ka pa thlarau zonga chan chuak tura ron tlo kani ati a chunu chuan amit tui a shuwa ke churua ti kani kumni kalta khan mi khwalin ka ron tlu a ma se ka thla min lak sak to a tunai mu hi ka taksa chau ani hi ka thlai ro chu kholai lungpui singa pakhat khuan a hreng tu ani ti in chu thuruk rap thlak tak mai chu a hrilta a ruati chuan a hril zela he khuwa hi mishing thla lak sak tu anni zan hnina an ria hnu hian an thlan lak sak thin I thlan lak sak che chuan khovel pa ngaya I let thei to lawang I taksa chu he khuwa hian a om renganga I thlai ro lunga achang thungang khomi puite hi an thi vek to a ma se mi khwal thla an lak sak apiangin nungmel an pule thin ani ipa thla po kha kho upaper zarang khan ala to ani ati a thanga chu abe dong trepa ma se ro di chuan man moro tlan che tumro zan hi itana zan nu ngani don ti in avau khana thanga chu lo na hian atuam chuaka tlan chu atumta a ma se kho chu ana kong song zonga chuan lingle nimbuk alo ding thupa engti kong song ma in a chuak thei tlat lo
khua chu mun pakhata alet le se ani kholu na a thlen chuan a chuak to do nemo ati a ma se a han hoi chhuale chuan pizuali in kota buk han alo ding le to khua chu a thim le tranta khomi puite chu anin khom tranta loma ma se anin khom na chu biak in ani lo kholaya lung om na hun kha ani an vaya an han sai chu zai po an ni lo ran nung sham ang main an ri vunga khuwa thim rual chuan za thuam rang khuwa chu a ma zung ain a vot le suala thanga chu pizuali ina chuan atom tlata asilai chu apom bet tlat bok ma se kholaya u thom le hlasarual thom te chuan a hriatna arun lu chila chulha chu mishing hlasak ani lo tharau ril tram tak tak te in hlan chopna hla ani sok pizuali chu a pindan chunga arun luta a hmel chu mei eng hnuaya chuan adang hlea tlangwal i huna thlengta za thuam rang khuwa hian mi khual kan ma mo to hle mai arun ti thum chaka thanga chuan asilain alo tina min hnai su he khuwa tang hian ka chuak don ati tuara ma se pizuali chu anui hok hoka anui ri chu lungke ri ang main ari ringani chuta mai nei lo thlara rual chuan pindan chu anoron lut tamai thanga chuan asilai chu a han met puaka ma se amu chuan thlarau te chu a fu theilo engma omsia omlo anni chuan anron bua kholaya lungphun mun mei cherlo in khai tuar na lama chuan an pot chuak ta lungphun laia chuan thanga chu an tron peta kho upa ber zaraga thing na ro ang me cherle mel rap om chu arun in lara akuta lung hriam tak a mor zum tak mai chu a han lek kanga thanga thla leilai taka mei cher eng wanga lo lang chu a han thlira anui mel le a thorim del chuan thi narim anam vung mai zarangan thanga thla vi atum lai tak chuan ruati kha arun in lar le ta hlola mei cher eng kara chuan arun kang pheya thanga i thla kha i kutin vuan tlat ro i mit chingla i pa ming lam ro ti in arun aw ta chiama thanga chuan launa kara chuan athla leilai om chu akutin a han vuana maktak main athla le ataksa chu ain phuat lat mai zaranga chuan alung hriam tak chuan lei chu a han vit ta chura ma se thanga thla chu a fu thei ta tlat lo khomi puite chu an thin rima an u thom chu aring tiala ruati chuan tharau rual te chu alo dang shama thanga chu a phel zalen ta man moro thlan mol hui lama thlan ro chuta chuan rangka chaka omani ati a thanga chu atlanta chiama anung lama tharau rual le lunglian tak tak nung si te chuan anron ta chiam mai boka ram hnuai thim tak hling le hnim bukara chuan atlan sela atopa chuan thlan mol hui tak chu athlengta a chuta chuan lungpui pakhat mishing mel ang dewa siam hnuai thuk taka chuan eng moi tak alo eng chuak ani ti amuta a lungpui hnuai thuk tak chu a han en zela chuta chuan manlai nam thla tu te kalsan rangka chak chu alo om ngeya chu thil a han khoi rual chuan chu thlan mual thim tak chu arun eng tamup maya tharau rual lo tu te chu engma chuan an ding thei ta lo an au chia chu luma an tui ral tranta a thanga chuan apa thla kha engkara chuan a muta hlola lung pakhat chunga hian alo tang reng ani thanga chuan rangka chak eng chu lunglian tak ding khup lama chuan a han met enga apa thla chu zalenin arun chuak ta hlola zaranga chu lawak lawa tangin arun aule ta chiam mai rangka chak eng chuan na satakin a chhun loma tharau ril tram tak tak te chu anron aw vong loma ma se chu thim singa tang chuan zaranga chu arun phei ta lok mai a mel chu thing na ro ang meya cher kha ani a amita tang chuan mei al arun chuaka thum tak le rap thlak tak mei chuan arun tong chuaka tlangwal kharang ka chak kha kan ta ni za thuam rang kho thlarau hrenang kan mamo thla ngal ro arun ti a thanga chuan apa thla lunga tanga ron chuak tran mek chu avuan tlata zarang i huna topta
herang ka chak eng hian thlarau tang zong zong a thla zalen don ani ti in alo chang le ta zaranga chuan akut chu a han vaya thlan muala lung lian tak tak te chu an ron che ta dur mai chung lung lian tak tak te chuan thanga chu an ron hual ta a thanga chuan rang ka chak chu a han lek ka nga chu eng chuan lung te chu a ron chuna lunga tang chuan mi thar an thlalak sak to nu tharau te chu mang ang takin an ron chuak zela chuti lai tak chuan ruatika a ron inlar le a ataksa chu a ron de ve ta sera thanga I thla khai taksa chunga lu tiro chuti lo chu he eng hian a ti tuiral ve don che ani ti in a ron awa thanga chuan a thla chu a han nema ataksa chu a ron lum ta huam maya visually zaranga ku ding lam ni thin khatuna chuan thim singa tang chuan alo chuak ve ta a ma se a mel chu a ma ain adang lam to amit muwar vek kara khan mit tui aron tlinga thanga min puiro katlarau hi helung huai hen tang hian min chan chu sakro ti in aron ngen tatlat mai zaranga chuan visually chu aron nem noka me se lak tlak lo mi khwal pakhat po iveng theilawa mo ti in aron vai leng ta thuaya thanga chuan a thin rim na chu a up thei ta lo rangka chaka tanga eng ron chuak chu zaranga taksa chuan a han kap ta tak tak maya rangka chaka tanga eng moi takle na tak ron chuak chuan zaranga chu aron tikanga zaranga chu atuiral ta tiala a auri chu chulai hmuna chuan a khokrum ruma khovela rirap thlak ber ani hialang zaranga athi rual chuan zathuam rang khuwa chu a nging ta dur mai in zong te chu an chima lungpui lian tak tak te chu leya an pil ta veka thanga chuan apa thla chu ataksa chunga a hup bet tlata ruadi chuan hlimhmel puchung hian thanga chu thlamuan hmel takin alo thlira kalome thanga ka zalen ta ti in engmoi takara chuan aral veta ani thanga chu manmo takin khochuana lama atlanta a ahnung lam chu muang chang hian aral riaya nithum aral le nuwa chuan thanga chu an khuwa siangen puya akir le ta a asam chu thlarau abeina awang khan alo war vek to a ma se a mel chu athlamuang hlea apa thlana chuan awa thuwa ataksa chunga tang chuan apa thla kha athla zalen ta a thla eng rui nuaya chuan apa hlim thla chu moi takin aron lang le ta ani zathuam rang khuwa chu mu tur a to lawa tuman a na hmun po an hre to ngai lo tlangwal ram wak te chuan thlasik zan avo lai taka chumdum cha tak kara lungpui lian tak tak chevel le meiche pakhat visually nui ri chu an thriani hian an soi thin thanga ero athi ma thlengin athla kha aveng thatu em ani atop ta ole YouTube channel nei ve sie ti lo chuanin tong thu chelawa ka boi ve theilu tuga ka hun nei te hian alo dai lo thina ka channel tet ngai toin ka regular lo em maya in mi hriat thiamna ha karon dil duwa he thon thui ngai nom iloti ani chuanin I thian te khamin lo share sak vela chuan ka channel RMP chong thu hi lo la subscribe lo ni chuanin khongai takin min lo subscribe sak vela I thon thungai na zong du zong te po kha iron soi thina ga chumi zir chuan thon thu thar ngai thlak tur a om se tura be seng o